ole chi bai vek ule tun tum chu phone call laia phone screen Thim Ṭhin Tih Reh dan chung chang I han soi ve thung te ang midang in min ron phone emo keima ni in midang kan va phone emo laia phone screen lo Thim Ṭhin hi a boi thla reu dan oma chumi Tih Reh dan chu kan soi dona a entirna na kan man tur phone hi Poco M4 ani a phone dang apo hetiang hian hemi Poco lo apo phone che rang dang ate po hian hetiang problem hi om thina ati Reh dan hi kong ran oma amar chu tun truma chuan Poco M4 phone hianin ati dang kan entir don ani hi Poco M4 ani a phone dang atang kanan khola yana ringa an pick up che khan dikhan screen hi thim ta dei mai ni ya a screen han khoi po hian om zia nei lova a eng thei lova kati khan alo om ta tlat mai ni katiang khan alo om ani chuan Poco M4 bi ka hi chuanin I phone settings a lutanga chuan apps ilutanga apps khan ilutanga chuan manage apps hian ilut lenga chuanin I application ho kha phone I jong doni I application a khan ate hi phone hi oma phone le phone service oma ta hian ilutanga phone service a hian ilut photanga chuan clear data hi metang data I clear veka clear all data hian I clear anga chuanin I clear data so ai beka nga phone a hian ilut lenga chuan data I clear leang clear all data bo khai mit lenga ti khan chuan data I clear zo khan I phone kha I reboot le restart dain ang power button khai metanga reboot ti lo lang hi zuk ti kanga I met lenga chuan I reboot ang phone kha wana in lo tanga aron in reboot anga phone kha a in off anga aron in on le don ti na ni maya chuan ti khuan aron in lo de zovanga chuan kanan call le chin don ani aron ring ta kan pick up ang ti khuan thata ni speaker te pon the ya ti khuan phone call laia screen Thim Ṭhin chu khatiang khan Poco M4 bi ka chuanin kan lo solve thei don ta ni chuanin Poco lo phone dang Poco apo M4 ni lo hian a version dang a chuan hetiang hian ati thei thowatin Redmi phone ate pon ni a tiang ani chuan I phone settings a khan I lutanga phone settings a I lutanga chuanin ta hian proximity sensor ti I type anga proximity sensor ti I type anga hi ka phone hi chu Realme ania proximity sensor hi om ve lova maro chu Redmi le Poco version danga te chun proximity sensor hi oma proximity sensor ti hi izon mu chuan kha I off anga chuan I phone kha in restart in reboot anga chuan phone call laia screen Thim Ṭhin kha alo re don ani proximity sensor hi I mu mai lo chuanin I phone a khan phone settings a khan elai search bar a hian incoming call setting izonganga incoming call setting ti aom lo pon call setting ti inamo izonganga ta khan incoming call setting sa khan proximity sensor chu alo omanga ta chuan proximity sensor khai off anga chuanin phone call laia phone screen Thim Ṭhin kha alo re to don ani proximity sensor I off zo khan a uak ngal lo mai theia chu wang chuan
i phone kha i restart i reboot phot don nia chuanin phone call laia incoming le outgoing a po screen thim dai thin kha alo re to don ani ole khati jong khatun tuma kan video chuni sela clear to 10 in lo tangkai puya in lo lok pui ngei ka be se ya in java in du sakna kalana cheu